Thlirtute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Zofate ṭanrual a ngaih thu point hnihin kan ngaithla dawn a. A hmasaah chuan Manipur buaina boruak sosang mek zel leh punlun chho mek zel chungchangah hian vawiin lamah CM Chief Minister Pu Zoramthanga ah Manipur Chief Minister Pu Biren Singh-a'n a rawn bia ni awm a. Hemi chungchangah hian boruak eng eng emaw thil thleng a tam tawh em em a. Ah, engemaw changin han dai deuh thin mahse boruak a dai hlei thei lo a, boruak a pun lun zel emaw tih tur a ni a, tunah phei hi chuan thi hrang hrang hahna neuh neuh a hmun a cheng tan phei chuan buaithlak tak tak a tam em em a. Tun aia nasa a hmun hrang hranga zo hnahthlak unau awm zawng zawng te pawh kan tan rual leh zual a ngai chho zel dawn ni te pawhin a lang a, Pumkhat kan nihna kan tih lan chhoh zel a pawimawh dawn khawp mai. Vawiin khan Chief Minister Pu Zoramthanga'n Instagram lamah thu a rawn post a. Manipur Chief Minister Pu Biren Singh-a chuan vawiin dar 12 leh chanve khan telephone hmanga min rawn biain Manipur buaina chungchangah boruak tha an neih thuai theih nan leh remna a awm theih nan theihtawp chhuahpui turin min rawn sawm a, a ti a. Tin, Mizorama Meitei awm mek te hi him taka an awm theihna tura theihtawp chhuahpui turin min rawn ngen nghal bawk a. Mizoram sorkar chuan Manipur-a buaina thleng mek chu pawi a tiin, buaina a reh theihna tur pawhin theihtawp a chhuah reng a, Manipur sorkar leh Central sorkar hmalakna te thlir reng chungin buaina a reh theihna tur leh remna a awm theihna tura hmalakna awm te chu kan thlawp reng thu a lo hrilh a. Tin, Mizoram chu a ralmuang a, sorkar leh NGO te pawhin Manipur-ah remna leh muanna awm theih nan Mizorama awm Meitei te him nan theihtawp an chhuah mek reng bawk a ni. Chuvangin Mizoram chhunga awm Meitei te tan Mizoramah hlauhthawn tur engmah a awm lo a, him taka an awm theihna tura hma lak mekna pawh chhunzawm zel a ni ang tih thu ka lo hrilh bawk a ni, tiin Chief Minister Pu Zoramthanga chuan Manipur Chief Minister Pu Biren Singh-a'n a rawn biakna Instagram lamah ti hian a rawn post a, He buaina hi eng nge an zel dawn kan hre lem lova, Mizoram thleng hian a rawn hnuk lut thei angem tih te chu ngaihtuah tham tak a ni a. He thil thleng vang hian kan ram chhung ngeiah pawh raltlan eng emaw zat an awm tih chu kan hre theuh tawh a, tunah pawh sorkarin eng emaw zat a buaipui chho leh mek bawk a. Heng zawng zawng hi a fuh em fuh lo em tih lam kha chu sawi zawm vak ka tum lem lo a, amaherawh chu eng boruak nge he Zoram hian a tawn chhoh zel dawn tih erawh chu thui tak lo ngaihtuah lawk ila, kan neih thil te ei leh in thlengin renchem zawk leh a thei ang anga hun tha kan neih lai lo intodelh hi a lehlam zawng tak chuan a fuhna chen a awmin ka hria. Zoram zawlnei thenkhat te hrilh lawknaah lah kum 2023 kum chawhnu lam atang phei chuan Zoram hmabak a en loh thu kan hre cham chi mai si a, eng boruak tak tawng zel ang mawle. Ngaihtuahna fim tak nen kan tun hun tha neih hi kan hman thiam a pawimawh hle a ni. Awle helam chu duh tawk ta ila, Zofate kan ṭan rual a ngai tih Thelma Nante i pachuau ziah ngaihtuahna ti thui tak hi in ngaithla leh lawk teh ang. Electric veng ṭha lai inti ten an veng mi hausa pa a Mizo puite aia hnam dang in luah tir duh zawk a Mizo puite hmusit tak ṭhin mite chhiat tawh chungchangah thlan an laihsak loh tur thuchhuah tawi fel kim thlap mai khan min va dekin Electric veng ṭhalaite huaisenna khan min va hneh tak em? Kan ṭhalaite hi hnamah an dam bik tawh lo. An awm mawl mai mai emaw kan tih laiin engkim hi an lo chikin an hnam hmangaihna chuan hmanraw hriam hrak mai an rawn hmang lo thei bik ta lo tih ka hmuh hian keini an nu leh pa te kan harh hi a va tul tak em tiin ka ngaihtuah zui vawng vawng a ni. Keinin kan Kristian a chang chawi a, hnam dang te kan hmangaih a, kan lo chianpui luih luih laiin Zofate bik te min target tih hriat lutuk tak mai a, kan unau hmun danga awm ten tawrhna rapthlak tawkin an inpui lam an rawn pan khawm a, keini chuan an fahrah phal lovin India ram sorkar laipui meuh pawh kan zah zo bik ta lo a nih hi. Ni e, thi tura kan unaute dah ai chuan kan thi tlang mai a niang chu tih hi kan dinna a ni. India ramah lamtang kan nei lo lutuk a ni Zofate hian kan malin kan fahrah in ti em? Ringtu Pathian tak neitu hi engtikah mah kan fahrahin kan mal lo. Engkim ti theitu kan nei a, i zam lovang u. Kan hnam zalen leh nuam tak mai thin kha inkharkhip kan ngai tial tial tawh a, kan vela miten min vo cham chi ta mai a nih hi. Kan thatna chang chawia min kher ngar ngar tute, kan chenpui te pawh kan inthenfai tial tial a pawimawh dawn hle in ka hria. Kan thalai zawk te rilru hi a tawt tial tial a, an hnam tan eng pawh ti se an demawm loh tawh hial mai. Veng khawtin tawm ngai pawl hian hmanraw duhawm tak ni lem lo, hriam deuh hmanna chang kan hriat mai a va tul tawh em. Inkhua leh vengah hnam dangte duhsak over riau chu eng anga mi thil ti thei leh ropui pawh ni sela, chhiatni thatnia ensan hmak zawk ngam kha zu zuar ensan ai pawhin a pawimawh zawk tawhin ka hria. Zu aiin hnam dang an hnawk tawh zawk. Zu aia hlauhawm kan tual lai ngeiah drugs min zawrh ngam tawh hi. Hengte hi tu vang nge kan mi hausa vai chhawr duh tlat Vai thawh duh loh chin chauh Mizo mi harsa te ruai ve hram ti ho vang a ni. Mizo nihna hlihsak hial tlak niin ka hria. Heng ho kan hnam nun ti der thawng tu te hi an hausakna leh thil tih theihna aiin kan Pathian hi zahin he a ram min pek hum turin mi hausa nih kher a ngai lo. Hnam nun ti der thawng tu chu khawi ram mahin an dim dawih ngai lo. Hnam phat chan tu tiin an puh a, an man hmak hmak zawk mai a ni. Zofate dinhmun inkhai rual chiah lo. Tunah phei chuan kan unau raltlan inhlawh duh an tam. Chawmhlawm nih ngawt kha an Mizo rilruin an zak. Chuti reng laia hnam dang ruai duh a, thil intithei taka chah lut ngat ngat. Inluah leh dawr luah tur pawha mahni Mizo puite hnawl zawk tlat ho hi kan hnam himna atan Mizo inrelbawlna atangin i paih ngam ila. Chhiatni thatnia tlawn hur hur lovin i ensan ngam ang u. An duh leh an duhsak an inluah te, an dawr luahtu hnam dang ten an thlan tur te laihsak mai rawh se. An hlimnia pawh hnam dang an duat hovin lawmpui sela, Mizo chu i inrawlh lo ngam ang u. Phai ramah kan unau tam tak an cheng ve. Chuti takin kan unaute an duat hur hran lo. An chawhngei hlauvin hna an pe fo lo, in luah man an chawi tawrh a, an cheng ve nawk nawk a ni mai. Chutah thenkhat kan unaute phei chu an hmusit lutuk ringawt. Keini pawhin kan hnam hi i humhalh nasain i khauh tial tial ri teh ang u. Hnam dang chenpui dan ramri inkham sak ila, inhlawhna tur nei pawh ni lo, vai khawlai vak hul hul tham kan neite hi permit i pek belh tawh lo ngam ang u. Intih theihna chi a ni lo. Hnam dang ko lut thei riau ni te hi a ropui miah lo a nia. Hnam dinhmun ti der thawngtu kan ni tih inhriat a tha. I harh tiang u, tiin Thelma Nantei Pachuau hian a rawn post a. He thuziak awmze nei thuk tak, ngaihtuahna ti thui em em hi thlirtu lam te a lo ngaithla ngei ngei tute zingah pawh kan ngaihdan a inang lo nuk mai thei a. Amaherawhchu chu he thuziak hian ngaihtuahna ti thui khawp mai. Mizote zawng zawng hi a bikin kan thalaite pawh kan rinawm vek lo tih chu sawi ngai loin kan hre theuhin a rinawm a, amaherawhchu chu hemi phenah hian eizawnna nei lo mi rinawm mi tha tam tak an awm bawk a, mi hausa ten kan zar zo tir duh lo a, hnam zang hnam dang zawk duhsak tlat chi te pawh an awm bawk a, heng zawng zawng fu lo lai tam tak hi insiam rem insiam that a ngai hle in ka hria a. Kan thuchhiar atang pawh hian sawi zui chak tam tak a awm a. Amaherawh chu a zawng zawng chuan kan sawi seng dawn lo va, heta kan ngaihthlak ang hian chhiatni thatni lawmni thleng pawn lo thleng se, mahni Mizo puite aia hnam dang duhsak zawk tlat ang chi te lakah hi chuan veng chhung khawtlang thleng pawha tihdan kan thiam lehzual hi a pawimawh hle in a hriat a. Tunah pawh kan Zoram chhung ngeia thuhma lama kan sawi tawh ang khan raltlan eng emaw zat an rawn lut tawh a, hengte pawh hi kan unaute vek an ni a, ah inhlawhna tur hre lo, inhlawhna tur duh si, eitur pawh nei tawh lem lo a nupui fanau chawm tam tak an awmin a rinawm a, hengte tan thleng hian an hma khawngai a, Theihtawp kan lo chhuahpui ve theihna laiah theihtawp inchhuahpui hi a nachang kan hriat theuh a pawimawhin ka hria a. Chung thunawi te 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 chu kan thuchhiar den chhenin kan sawi belh ve duh lawk a ni. A tawp ber atan chuan heng kan thuchhiar te inngaihthlak atang te pawhin ngaihdan leh sawi chak tam tak in nei thei a. Chung te chu in duh nih chuan comment lamah khan in rawn sawi liam liam dawn nia. Engpawh nise tun tum atan chuan in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.